Awle hei hei hi Government High School Durtlang a ni a tilai hi gate a ni a hei hi leitan Durtlang leitan kan tih bul lawk ami kha a ni a tihian ahh D_D_K lam a han pen phei khanin ahh leitan piah lawk atang khanin a ngilin a kal D_D_K lam kha tlang lamah a kal ta a kawt zawl zau tak a nei a tihian building tha tak tak a awm a saw building thenkhat hi a hlui deuh hlek tawh a a compound hi a zau em em a ni hei he lai hi kawng a awm a khi tlai sikul lo lang khi middle school a ni a khing lai te pawh khi government high school ram vek thin hi a ni a tichuan hei an en phei ta ila hei thlang lampangah pawh huan a awm a hei thing thing te hi ti hian lian tak tak in a awm a umm ti hian khilai khi rangva a awm ve ve khi hming tar zel a nia hming hi kan tar vek a hian umm an lo kal phei tel hei tukin ah hian tilai hei kawt zawlah hian ti hian hrui a inthlung pet pet hlawm a hei hi Durtlang Leitan Local Council ten ahh bazar thu tur ho an thutna tur lai an siam na a ni a tichuan hei office a ni a hei pangpar te tiang lai ah hian pangpar te chin a ni a saw saw lai te saw maw heng hi lockdown chhung pawhin uluk taka enkawl reng a ni a teacher ten pawisa te thawh khawm in umm sikul kal loh lai pawh an then fai tir a tin pangpar te an ching bawk a helai hnaia an awm miss ho ten an lo enkawl reng bawk a tiang chu a ni a tichuan hei hi sikul building hlui a ni a tun hma chuanin class leh office te a ni thin a ahh tun hma chuan heti lai tuna kawt zawl ni ta motor dinna lai vel angah pawh hian office kha a rawn el sep thla a mahse tunah chuan tihian thi a ni ta a hei helai pawh hi office thin a ni a tichuan tlai office hnuaiah hianin room a awm a hei hemi office office hnuaiah hian room a awm a khutah khuan hall te a awm a tichuan tlai hi barrel a awm a tlai barrel hi tui connection heta atangin a rawn lut a saw lai saw lai pawh sawn tui connection a rawn lut a hei hi school building tak chu a ni ta a saw saw lai saw aw sei deuhin a awm a a lang tha thei maw thim a lang thim deuh hlek mai thei a. Aw saw saw a ni a chuan hei cooler tui vawt in na tur te a awm a tin helaiah hianin tilaiah hianin ekin mipa leh hmeichhia tan te inthiarna a awm a chuanin te tin thlang lamah khuanin khulai khu barrel lian deuh mai a awm a khu khu pichhin a khawtlang tan leh school tan a nun dan a ni a school ram chhung a nun dan a ni khu khu aw school ram vek a ni a khawtlai. Khu mimal in thil dah nan te an la rawn hmang puk deuh hlek a khu khu se sikul ram vek a ni tin hei hetilai hi thingkung a hi sava bu neihna tur te kan dah a khu tikhuanin sava in tikhuan bu an la nei dawn a ni saw lamah te pawh kan dah a tichuan cedar te leh thing hrang hrang a tam hle mai a hei tlai huan hi zau em em mai a compound hi zau tak a ni hei tilai huan te pawh. Staff ten pawisa thawh khawmin ahh hlawhfa kan la kan ti fai vek a naupang ti fai tur an awm hrih lo a hu nikum ah nikum sanghnih leh sawmhnih sikul kal theih laia ahh zawngtah kan phun pawh kha khu lo lian tawh hle a chuan sanghnih leh sawmpa kua khan khu heti lai ami hi hei ehh thingthei hmu. Chungte pawh khu a rah tan a maw tiang khanin a awm a ni le saw lam saw pawh en leh teh ang heti hian school varanda hi te hian a phei zui a tichuan aw tihian a ni a tah a thlang lamah kal ang aw school hi kal theih hrih loh avangin hei ah a tawp lutuk tur te hi kan han tihfai tir thin a tihian mahse hei ah plants vel pawh khat a ngai leh viau tawh a tilai hi kut silna tur hmun ania mahse tilai hi aw helai te pawh hi hmeichhe ho hnawm ang chi te pawh an pai a halna tur ania amaherawhchu siam hi fuh chiah lo a chuan helai hi kut silna tur ania kal lohna rei a hei a bal khawp mai a chuanin. Bakah tap hi a bo duh em em mai a he lampang hi la tih fai hman lo a nia saw lai inchung hring lo lang saw. Edusat room kan ti mai thin a edusat lam atan te khan an hmang a science laboratory ah te tiang chu a ni a tichuan hei hetlai huan thlak lampang hi aw zau tak a awm a mimal te pawhin huan atan te an rawn dah a an lo hmang a tin nichina ka sawi ang khan hei khu lai te pawh khu sava bu neih na tur thing a khu aw box nest box kan dah a ti lang hnai ang aw umm khu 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 khuan sava in bu an nei dawn a ni tiat ah hian sava chin rang ang chi te lei lam chi te pawh hian an duh ve em em a tichuan hetah chhim lamah kan kal zel ang a hei heti lai hi school ram vek a ni hei heng te pawh hi hei hi a thang thei lo tilai thing hi kum sawm dawn a ni tawh phun atangin keimah phun nghe nghe ania hei hi chuan hei heti lai hi tilai hi computer room a ni a chuan helai hi legal clinic legal aid clinic a nia hei hi awmzia chu tah hianin ahh kan dan lam hremi te rawn theih tur a rawn thut na thin tur a ni umm ukil lam association ten an rawn dah a ni. Helamah hian hire ho an awm a sawmi a piah ram mual te pakhat sah thlak a nia chuan tuna khi khi lai te khi Presbyterian biak leh yma hall te a awm a khi khi tun hma an sawi dan thin chuan sikul ram vek hi a ni thin a an tia chutiang lo ni chuan zau a awm hle mai a khimi kawng chhak daih thleng khian an ti second hriat ve hma thil a nih chu chuan hei tilai hi rmsa chumi atanga sak ve kha a ni a a la zuk thlang deuh hlek a class nan te chuan kan hmang tho a dusat lam leh hetiang vel atang khan hman a ni deuh bik a tiang chu a ni chuan hei a tlai thleng hian high school building bik chu a ni a hei bazar ho thut na hi helai thleng hian an va siam a ni. Maw tiang chu a ni a chhak lamah pawh khian khi ngaw tha tak tak te a awm a sawi lamah pawh ngaw tha tak tak hlirin a la khat vek a ni kal phei vek tawh lo mai ang hei a ngaw tha hle a ten veranda an phei chhin ang aw. School kal lo lai anih avangin naupang an reh vek mai a thil a thing thep thup a marawh chu hei ah thleng angin fiah fai te a ni thin a tah chuan a ziah awm viau e mar chu school building hi lui deuh hlek tawh avang hianin chei chu ngai hrim hrim tawh deuh hlek a umm tikhan saw lampang saw a kawt gate lampang kha a nia chuan hei chhak lampang khi han hawi ta ila chhak lampang kan hawi chuan hei ngaw tha tak tak mai a awm a thing te khi lian em em a maw hei tihian. Tlai chu a building hi a hlui tawh khawp thil go down leh engemaw a hman mai mai a ni chuan hei hi kawt zawl zau tak a awm a hmun hi chu tha hle a ni zirtirtu tha tak tak te a awm a naupang kal te tan pawh nuam hle a ni tih kha chuan hei heti lai hi activities vel tarna te a awm a. Staff common room umm vaini a pawh kal hi an awm tam lo a hei chungah chuanin a reh deuh thup mai a nih hi chuan he lampangah hianin headmaster office tih vel te a ni a helai hi headmaster room tak kha chu a ni a tiang kha a ni a. Umm an school awm dan hi tlangpui han hriat theih nan khi tilai tuna kan lo lang lampang khi TDK panna kawng lampang zel kha ania Harmon Children Home lam maw hi mi hei lo lang ve ve in lo lanna lam hi kawng chhohna lam zel kha la ni ta a ni chuan tilai chu leitan bul mai ah teh khan ania. Vaw lang lutuk si lo biru ang reng deuh si hnai deuh si ah hian a sikul hi a awm a hmun hi a zawl zau amaherawh chu tihfai hnaih te har hei helai tuna kawta cement inchhung heti lai hei helai phei zawng zawng pawh hi staff ten pawisa thawh khawm in ahh naupang te nen hei hi cement a chhun ania amaherawh chu vai chhun tur chuan a ngai hnem viau mai a la chhung thei lo a ni. Aw tichin kha ni phawt teh se. Thawktute chanchin ziahna lo lang a enchhin lawk ang. Lalhmingthanga, Pilalsangzuali, Sarita Joshi, Kevan Lallian, Laldinpari, Arza Lora, Esther Zomingliani, Pu Vanlaldik Pachuau, Zorammawi Vanlalruati. Tah hian pakhat a tel lo a nih hi. Chung ber khi pension tawh a chuan. A hnuai ber turah khian Pu VR Vulmawia ziak tur khian la ziak lo te nih hi hei hi tiang chu a ni thung a ni hi hi tuna thawk lai mek te an ni.